Hei animation an lo siam bawk a hei hi kan en sak lawk ang a han play chhin teh le an lo siam thar leh tawh a hei hi. Khual tlangval Khauzika chuan Zawlbuk chhuat zau lam chu a rawn pan ve ta chhat chhat a. Chutah Buanchaka leh Khauzika chu an han indinchilh chu anmahni an lian dun bawk a, mi pangngai chung lam daih ve ve an ni. Mi pangngai hi feet nga leh inches ruk ni ta sela, anni chu mi pangngai chung lam feet nga leh inches sarih emaw inches riat vel an ni daih tihna a nih chu. Buanchaka chuan Khauzika chu phawiin chhuat vawm nan an hmang ta bur mai a, Zawlbuk chhuat chu a tlang rawp a, Zawlbuk hnuai lehah chuan feet li vel lai a thukah a zuk tla tlum ta hmuk mai a. Khauzika chu Zawlbukah an rawn luhpui leh a, Buanchaka nen chuan an indinchilh leh ta ran mai a. Chutah Khauzika chuan, U Buan, nau zawkte buan fiam pawh i lo thiam na rawh e. Tunah chuan thapui kan chhuah ve tawh aniang chu, tiin a hmel a nel awmna nei miah si lo hian an nui sak bawk a. Buanchaka chuan a hma aia chiang a keuh leh tumin Khauzika chu a rawn pan phei leh a. Mahse rawn man hmain Khauzika chuan a banah lo manin a kap karah a la lut a, a hnung lamah vawr chhoin chiang fahran mai hian Zawlbuk pawn lamah chuan a vawr chhuak ta lawng lawng mai a. Buanchaka chu tuikhur kawngah leng khat vawng vawngin nau hri hlauh mualah chuan a. Thirtute chibai leh vek ule. Tunah hian hual tukhua ah ka awm leh mek a, vawiinah hianin Hriata leh Peka te phir unau lemziak thiam em em mai kha an inah hei ka kal chilh rawih dawn a, ka lemziah min ziah sak ka zu lam dawn a ni, hei hi an inchhuk thla a nia, an inawmna lai te pawh hre duh te pawh kan awm maithei a, nakin lawkah chuanin Zoram. Deng chhuak a mi lar te pawh an la ni lo ang tih sawi thei ni lo a ni hma hma hun eng tak nei an ni a unau them thiam em em mai te an ni bawk a mahni pawh khan chawp chilh deuhin ka inzawt a tunah pawh hianin chawp chilh deuhin hei a inzawt leh a an zu kal chilh leh rup mai dawn a ni hei mahnia min kalpui tu leh an unau phir lem ziak thiam an ni tih. Min kawh hmuh tu U Ngura hi zawhna khan zawt ve hrim hrim ang U Ngur vawiin inkhawm em? A kawr hak kher ngai lo tikhan a Mizo pa zawk alawm enge chawlh ni ih a nih leh maw thil pakhat ih an unau ka zawh hma chain lawkin thil ka zawt ang che M L A ho chaw ih ih khawmna kha video kha i en ve em? Pu Dua thusawi vel a zawhna vel kha i en ve maw? Ka en ve a. E. An tawng kha hriat a har deuh A har deuh hlek maw? A nih leh kan Chief Minister thu zawh kha ho viau mahse pakhat kan zawt veng che. Kar khatah ni sarih awm a, eng ni hi nge a lum lai ber? Sunday. Chu chu ka lai ka i lo hre ve fuh ve a ni maw? Sunday lo ah kawr phel in awm ngai em? Awm ngai vak lo. Awm ngai vak lo tawh. Hei ai eng chi nih hi heng hi. Eh ai eng chi maw? San ka ti bai bing. Bai bing. Eh Sunday ah chuan kawr phelh deuh kher hi a inhmeh ve tawh. Ani chuanin tak tak a hmani khan hei hriata te unau kha min kawh hmu nia. A hma tang ni lo hre tawh tihna ni maw lem an ziak thiam tih hi. Aw hriat. Engtik vel tang nge hriat? Eh rei ve tawh mai. Eh engtin nge hriat? Ah ninah khuan ka kal zeuh zeuh a. Eh chu chu an ziak lai vel i hmu thin tihna ni An maw? ziak lai tak chu ka hmu lem lo a. Aw. Mahse tar vel Umm. khu ka zawt thin a maw? Aw. Umm chuan an ziah in en khan thiam i ti ve ta em em a tihna ni maw? Anmahniah khuanin eng emaw tak emaw eng eng emaw tak an la niang tih beiseina nangmah hian a awm ve em? Ka ring deuh a chu chu. Aw, chuvanga min kawh hmuh i nia. Aw aw a nih chu. Hei baibing maw hei hi? Baibing chi. Baibing chi. Engtia tihianin engtin nge pakhat te te a phum tur. Pakhat te te tiin kan phum ang. Eh. Tiangah hian a rawn chawr dawn ta changah hian maw. Aw aw. I baibing chi a ni ta a bal kan tiang kha a ni deuh tho. Aw bal ang deuh. Kha a nia. Dawl ang deuh. Aw dawl. Umm chu chu in cho chhuak a ti hian in la khawm tihna a ni mai maw. Aw. A nih tak chu. E. In ngah dawn a hei mai bing ei teuh tur kan nei turah ngai ila hei video atang hi ka ka en let leh dawn a. Ching ve la tha. A, chin ve ngai lo nang ni in chin chuan ching ang ka ni. Min suah hun, min rawn then hun ka lo nghak tawp mai ang. Umm, ka zu kal ange aw. Aw, ka rawn chho leh. E khulai khuan Jimmy Jimmy min lo tia min hre tun awm ve nge mawni. E e hria e hria e. Aw chhingchhip lampang kan khua hei hei salvation in ih inkhawmpui mi hmeichhe inkhawmpui bial zawk maw e an lo hmang mek a hei ka nu ka thlah bawk a hetah hian ani hi salvation ania kei chu umm a nih tak chu aw hei helaiah hian ka lut lawk dawn a maw tihian aw hei inkhua. Vel te lan tir pah hei hi nula a ni em ni maw aw e aw hlim deuhin lo hmang ro aw. An awmna hi tlemin a kawm deuh hlek a tihianin video hi. Pause lo in kan la tlang nghal char char zel phawt mai anga helaiah hian kan lut a hei hei hi unau lem ziak thiam mituru mizo pa themthiam em em mai te an in chu a ni a kan luh chilh ruai ang. Inawm em? E inawm maw? Ka lo leng dawn. Lo thleng e. E hei an lo awm thap mai. Tun tum chu e pa ber pawh in inkhawm bang chiah a. E e keini chu kan banna rei deuh hlek tawh a. Vawiin chu ka nu salvation ho inkhawmpui an nei a tah chuan ka rawn hruai a ka inkhawm ve nghal daih maw. Aw ei hmanni khanin pa ber hi kan kawm ta lo a lo awm remchang chiah lo a a hming te min hrilh ve hmasa phawt se la. A Lalpian nghak a ka nia Pu nghak te min tia. Pu nghak te maw a nih tak chu a hmanni khan i buai hmel riau mai a kohhran lamah hian chanvo pawimawh deuh te i nei nge le? Nia. Kohhran an Assistant Secretary ka nia. E, chawlhni lo ni bawk nen buai neuh neuh. Kohhran hun ruat te lo ngai thin a. Aw aw. Chungte chu kan lo buaipui lai te kha. A nih tak chu aw aw. E, a lawmawm hle mai chuan hei hi ngarawh kan en vang vang a, han en mah ila hei an hmel hi a in ang dun khawp mai a, min la hrilh su aw. Tu zawk nge in nih tih ka ring thiam mai ang. Hei hi pek a nia tiraw chuan hei hi hriat a, a dik em? Umm ka hre hrang thei tlat kei chu an khabe ka en vang vang a, an khabe ah hian eng emaw chenin an loh na riau hei an nei niin ka hria hei a zum dan hi maw hei hi pek a nia chuan hei hi hriat a zawk kha a nia umm chuan ih hriat a tun hi ih Sunday school In la kal nge nia puitling a inkhawm ve tawh. Sunday school ah an la kal naupang ah. E senior Senior department. Senior department. In pahnin maw? Aw. Aw aw aw. Chuanin a ka lem min ziah sak kha khawngaihin a rem chuan min phawrh sak nghal tawp mai dawn mi. En a va chak awm tawh ve hmunah nge. Thlalak chuan min lo thawn tawh a, amaherawhchu a hmunah ngei mai hian ka en chak tawh khawp. Mai a, in phone kha pakhat ih khami thlalak ka rawn thawn na cheu kha a awm em? Aw khami ka thlalak nen khan kan en mil thin ang khawngaihin delete tawng em aw. Hei hi a hmasa min ziah sak khan hian lo. Zo fel tawh a chuan hei hi hei chu min present ve tur liau liau kha a ni ta a ni hei chuan hei hi hei thla hi ka la ve thin a ih hei hi ka thlalak lai keimah leh keimah ka in lak lai ngei kha a nia zan deuh hlek a ngai a ni pek a. Ai a ngai lo. A man man chawi eh min ziah sak zawk a hi umm khawi khawi hei kan en mil ang hei hei hi hei hi hei hi. keimah leh keimah ka inlak a nia chuan ti hian an rawn ziak a hei a ang khawp mai rem rem mai a ni. Pui rem rem khawp mai chuanin watermark ih nangmahni sign kha nga tinge in va ziak lo ve tah hian aw in hming kha aw hnawk lovang hei hemi a chung khawilai maw velah hian khawngaihin min ziah sak rawh u chulo te chuan chuanin hei hi hei hi a ni leh ta a. Hei chuanin hei ka kawr rawng te hi hei pencil vek a inziah tawh a mak hle mai hei ka kawr rawng helaia a var thek thek te a var dum thek thek te te hi hei a ang hle mai ngaw rawh mahse ka hmel hi hei hi nia tlemin ka hmel hi chu ang lo deuh hlek in ka hria a sawi tawp mai la hei ka hmel hi. Hei hi ni ta a, hei hi ni ta a, kan veng pa tunge aw ih mualpui chhingchhip mualpui mi tho chumi nen chuan min en tir deuh hlek in ka hre tlat mai in mitthla awm zawk nge mawni ka ti deuh hlek a hei tihian hei zawk hi tihian kan lan tir ang umm hei. Pui rem rem tak a ni. Chuan paper hi hei A four paper pangngai tawp kha ania lemziahna paper pangngai maw a tling lo deuh hlek maw a pawi lo A four ang a ni tho a na chu chu heti hianin ih in hming kha inziak ang a chuan ka laminate ang a ka bangah ka tar dawn a ih hei lemziahna paper pangngai nih loh vangin hei hi. Tlemin a to kan inlei to sak thei lutuk chiah rih lo ang a, tin bakah hmanrua pawh pencil leh earbud nen chiah a nih avangin tihianin tam vak lo tein ka inlei sak phawt rih mai dawn a ni. Tunah hian hei an signature an ziak dawn a, niminah khan an zo vawiin hi chawlh ni ania, ni 20 leh engzat nge khah? Hnih thum March hnih thum sang hnih 24 pen pen in han ziak thei ula aw khami bik kha chu nawh reh theih loh turin maw pen an va la a pen nen ngat thei signature signature hran pa hi tle in neih ve deuh hlek chu that dawn hi tiraw ih pek a hriat a tih deuh tawp lo deuh hlekin nangmahniah. In idea tha tho bawk a chuanin ngai nimin kha march ni 23 sanghnih 24 ti tawp mai rawh umm ti hianin ka laminate anga bangah tar thlap mai dawn a ni. A lawmawm hle mai hei. Aw sanghnih 24 zawk maw hnih thum te ka lo tia umm lawmawm e pek an han ziak ve leh sela a. Cursive writing ngat mai maw 23rd umm 24 awle. Hei ka lem min ziah sak hi hei hi hriat a zawk a nia hei hi pek a ka cheng khanin ih hei paper pangngai nih vangin ih enge to lutukin kan la inlei sak thei chiah lo deuh hlek a nakinah hmanrua te leh paper pangngai ih ang tak tak lemziahna ang chi kha an neih hunah chuanin nakinah kan la in order leh thei turah te pawh ngai ila. Tin chu bakah tun tum hi ih hei in englohna vang ni miah chuang loin in hnathawh in talent ka ngaihhlut vang a ni tih a hma pawn ka hrilh tawh tho cheu a. Kei lo hi hetianga lei sak tur cheu hi a hma ih tun hmain an awm tawh em? Lang vak lo. Keimah hi a hmasa ber tur ka ni tihna a ni em? Ni tiraw? Ani chuanin an nunah hei thil chhinchhiah tlak thlen tir ve hrim hrim pawh ka duh a, ih ti hianin nakin zelah pawh an hriat reng theih nan leh Zoram mipuite pawn a lo thlirtu apiangte pawn an lo order a nih pawh a, emaw an khawchhung ami ngei ngei te pawn lemziak tura an tirh hunah pawh a thlawn ringawt hian tir lo se tih kei chuan ka duh a, an talent hi a ropui a. Chuvang chuanin. Hei hi bul an intanna tur a nih beiseiin pakhat ve ve hi pakhat hi zanga ve ve in ka leisak dawn a, chu chu lantir ve hrim hrim hi ka duh a ni. A chhan chu nakinah enge an kawng zawh zel tur kan hre lova, Zoram pum huap, India ram pum khawvel ah hialah te pawh an la rawn lar thei a, chuvang chuanin Ih hetianga kan in an lem ziak a man chawi ngei a kan in lei lai ka lem min ziah sak lai ngei mai hi hetia record a dah ve hrim hrim hi ka duh vangin tihian ka in hlan anga chuan umm khawi hmasa berin hriata hian min pe se umm tikhan aw ka lawm khawp mai. Ka lawm e tira. Aw chuan umm pek a. Le lawm chuan i eng emaw sawi duh tlem tal in nei ve hlauh in ka ring a khawmaw hetah hianin eng nge i in ziah e maw rawh hemi in ziah chhung hi a rei em minute a minute ka tih ni eng zat chhung nge ni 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 eng zat chhung nge hei in ziah kar hmasa chawlhni khan E chawlhni khan ka rawn thawn rih loh cheu, thawh tan zan khan niin ka hria. Ka thlalak kha ka rawn thawn cheu a tawrh. Chuanin kha mi atang khan inziak tan ta a, a awmzia chu ni ruk ang vel a ni lo maw? Aw, heti a ni pek, nileng kan ziak bik chuang lo a. Aw, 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 kha kha chu ka hrethiam a, nileng an chuang lo ta a, i a khat tawka inziah kha a ni. I inhman chang inhun awl velah khan inziak a, thawh tan atanga inrinni ni zan khan in zo chiah ta a tawrh. Awmzia chu ni ruk ang An ziak tihna a ni hei, a hau tak dawn tih a hriat a, a mawi bawk si a, nichin khan ka thlalak pangngai nen kan lantir tawh a, a in an lohna hi tam lo khawp mai, hemi ka hmel hi tlemin hei a in ang lo hret em aw tih mai loh chu thil dang hi hei sawisel tur awm lo reng reng hi ka camera vuan lai te nen lam hian chuan umm mahni khanin min mi pakhatin min rawn bia a, a lawmawm khawp mai a kan youtube video siam atang khanin. Eh min lo ngaihhlut puitute an awm a, man chawia ka lem ziah tir ka duh tih khan awm avangin in number te ka pe a, engtikah maw an la rawn be turah cheu ngai ta ila. I nangmahni hrim hrimah hianin ka lem min lo ziah sak teh, hei hi tiin lo thawn tawp ta cheu sela eh thlirtute lo hriat atan chu chu in ziah sak thei ang. Thai mai thei ka hre lo nia. Aw, mahse engin hei kei chu zanga min tih sak phawt a, A tlem berah engzat vel nge zanga nge in inchhiar anga in inchhiar dan tur hi in sawi thei em? Ka hre lo thei kan la hralh ngai che lo an din hmel hi. Aw Kan la aw ziah sak ngai che lo maw? Aw hei hi tun hi A four paper pangngai ang a ni ta a, hei aia paper tha deuh hlek te hi hmangin hei aia to deuh hlek ang te pawh hianin tih theih ni ta ang se la tawrh. I entir nanin an hei tun hi chu Close up deuh hlek a ni ta hei chu aw hei pawh hi close up ve tho a ka thlalak hrim hrim a hi close up deuh hlek hi chu entir nan eh cheng sangkhat sangkhat zanga vel ang paper tha deuh hmanin maw chuan close up lo all body ang vel half body thleng ang vel te chu sanghnih sanghnih zanga tiang vel te pawh khanin eh tun atang hian rate inchhiar ve te pawh tha mah te pawh ka ti mai mai. Umm kha kha chuan e tuna kan sawi ang khanin hei umm lem ziah tir duh te kan awm anih chuan inthlahrung lo ila e comment ah pawh khan min rawn zawt ula chuan ka youtube channel hrim hrim ah khanin han lut ula about tih ah khanin thai thla ula ka IG leh FB account ka dah a tah chuanin min rawn message mai ula tikhanin number te pawh kan inpeng a kan keinin keini Mizo kan zo hnahthlakpui Mizoram chhunga mi ngei te An nia hetiang talent nei tha mi themthiam unau hma hun eng tak nei te hi kan thlawp loh chuan kan lem kan ziah tir loh chuan tun nge ziah tir chuang ang. Chuan hei a khawchhunga mi te zingah te pawh ih kan video lo en kan awm mai thei a, hrua ih khawtlang a ni emaw kohhran a ni emaw theih hram chuan heng mi te hi ih talent mi bik nei kan tih te an kut thiam thil kan hmang duh nih chuan a thlawn ringawt loh deuh te hianin an kut hah man te hi pek tumna rilru te hi nei ve ila, engmah an sawi miah chuang lo a, keini Mizo ah hi chuanin ih lawmna ih inlawmna rilru ang kha enge tlawmngaihna rilru kha kan put avang hianin hei hi lo ti teh aw tia ih engmah inpek loh te hi kan ching thin a, kan tlawm ngai hrim hrim bawk a, chungte chu engemaw nikhua vela hei lem an lo ziah tir cheu khan thil awm ve palh thei ni vangin kan sawi a, engmah min hrilh miah lo na a, I khawtlang mi te ngei ngei pawh hianin kan chhawm dawl a ngai a, i yma a ni emaw khawtlang hruaitu a VC te leh kohhran te thlengin tin school an kalna thleng te pawh hianin an zirtirtu leh zirlaipui te pawh hianin hei hi kan hriat thiampui a pawimawh a ni. An kut hah man hi. an hmuh ve a ngai a ni. Heng hi ziak ve rawh min ti ta se he tarmit ringawt mai kan kut tang ringawt mai pawh thai thiam lo tur hi mi tam zawk kan nih a rinawm a. Chuvang chuanin hetiang mite hian khawvel hi an rawn rap zen zen lo va, kan Zoram khawvel hi hei ti hian mi pahnih phir unau ngawt maiin hualtu khawtlang helaiah An rawn piang chhuak a, Hualtu khua ah hianin in zahnih tha vel awm niin ka hria a, chungah chuan lemziak thiam hi engzah nge awm an mahni ang hi tiin han chhui dawn ila, an unau lo hi chu an awm bar lo maithei an awm anih pawhin pahnih khat bak in an awm belh kher lo maithei a, chutiang chu nia kan khua theuh kan khawtlang theuh te kha han ngaihtuah ila heng lemziak thiam kan tih hi Mizo hian kan ngah lo em em a ni, kan khawtlang pumpui huap ngaihtuah phei chuanin Chuvang chuan keini hianin kan ngaih hlut a pawimawh a ni tih laiah kha an hma hun zelah hianin kan thlawpna an mamawh a ni tih laiah kha kan sawi leh duh a nih chu. Awle. Pu Ngakte hi thil kan zawt ve ang hmanni khan engmah kan zawt ve lo a, i fate pahnih bik chungchang hi eng nge sawi duh i neiin a rinawm a, i rilru awm ang ang kha Zoram mipuite hriatah hian han sawi ve phawng mai teh. A Thlir unau tih takah kan inchhungkhur dinhmun te a tha tawk lo avang khan an lo sen lai tang khan duangin chawmna kan nei tha tawk lo a maw? Tha ah te pawh hian rualpui te an than na ah pawh an pha lo deuh em aw ka ti thin a, chuvang chuan tuna an kut themthiamna hi Ka lawmpui lehzual a tharum vak ngai lo maw? Keini anga thingtlang hnathawka ramhnuaia tharum thawk tur chuanin an nausen lai chang hian hei an fit lo ang a tih hi ka rilru tibuai thin tu a nia. An hrisel nei a pan deuh thin a maw? Ka lawm khawp a tin an mahni talent lem ziah lamah hian han kai tai la, keimah zawk tak chuan an upa ber Hmeichhia tuna Aizawl a awm hi lem ziah thiam tak zawk tura ka ngaih a nia. E, a ziak ve thin tho tihna nge? A ziak thin chu a ziak thin lutuk chuang lo va. Aw. Bawi hi chuan min chhun dawn khawp mai a ka tia, keimah hian ka chak a ka naupan lai tangin maw? E. Pawl hnih ka nih lai hian exam na thingrem lem ziah tur a nia. Thingrem pangai te an hung ila a kil zawng atang deuh hian a thla la ta ila chutiang chu ni mai ka thingrem ziah chu maw pawl nih ka nih lai atangin. Chuvang chuan lem ziah hi ka chak khawp mai a, an u ber mai chiah pawh chu lem ziak thiam ni sela ka duh nachhan pakhat chu nau awm pahin pasal tha pasal fanau te lo nei ve pawh ni sela Nau awmpa hnathawh thei a ni tih ka ka hria maw? Tin, a u chuanin Aizawlah khanin a thil ziah pakhat bangah a lo tar a, lungpui awm rup rup zingan thing tang thing ding ro hi a ziak a, chutah chuan thehlei mei buk deuhna tia thil a ei lai a ziak a maw? A computer a Tlanga tih hi ni awm tak hian ka hmu a, a ni tih kha a ni ka lo ring Chu chu ngai lo va. engtik kum vel nge i Pawl hre thei sawm ang? pawl 12 a zir kum kha 11 a ni maw a u te ina awm chho kha 20 sawmpa riat a ni ang. A nih leh chumi a lem ziah chu Sawmpa i kua zawk mawle. hmuh theih na lo awm angin le? A ti bo tawh mai thei. E hmuh a van chak awm ve aw. Tin, tunah an puan thui a zir mek a, puan thui a zir hma pawh hian lehkha vela thil khawr leh thil hi a hmang chang a hre riau a maw? Amah hian idea hi nei tha ka ti a, chung chu a nia hei a naute hi a tih hi an lo ni leh ta bawk sia, a lawmawm ka ti a, bakah Nangin hetia an unaua i rawn zawng chhuak hi ka lawm. Kha Pu Tlangrokhuma hi lemziaka kan hotupa ber niin ka hria a, comment ah te pawh kan lo hria nge rawn tih kha ka lawm lehzual a maw? Comment kha ka lo chhiar thla zel ta, kha khan ka lawmna ti zual leh nghal a. An inah khuanin vawikhat ka leng tawh hial asin Pu Tlangrokhuma hi maw? Mizo hi kan hnam hi la naupanga lemziak khi kan la hlu thiam tawk lo zawk a, A dik hei reng. thingtlangah phei chuan maw vai te chu mi rethei deuh deuh nia kan hriat pawh hian hmanlai hnampui tih takah tia lemziak hi an lo ngaisang lutuk mai hi a lo nia maw. Mizo chuan a thiam mang e, ka va chak ve mang e kan han ti satliah ngawt a. A lei lamah khan kan huai lo ta a ni. Chu chu kan hlut tawk lo ti lang tu a ni ta. Aw aw a dik reng. Chungah chuanin Mizote pawh hi kan chhangharh ve zel chuan ka hria. Nangin a tir an zawng chhuak hi kan lawm tak meuh meuh a. Kan tupa tur i lo ni leh nghal a, kan lawmna ti zual tu a ni. Keima rawn zawn chhuah han tiah khi U Ngura khian min rawn min lo kawh hmuh nia chawpchilh deuhin chawlhni hmasa khan kan inkhawm bang kha. I nu i nu nu ka nu nei thang i pu Pu Lianlala hming hianin chhungkaw group kan siam a, chungah te pawh chuanin kan tia e hei a channel neitu hi kan nau tho a lo nia, a pu Khuma tupa pa tunu a fa nia, lo subscribe ula comment te kha lo pe ru kan tia, chhungkaw group hmun hrang hranga kan awmna ah khan kan ti ta zel bawk a maw? E e a lawmawm a lawmawm lutuk ringawt nih chu kan lo inchhung reng a nih chu, amaherawhchu nia nichina aw ka pu Nghakte a sawi ang kha like leh comment subscribe tih vel hi kei ih ka video lo thlir thin te chuan in in lo hria in ka ring a min lo like ula min lo comment ula min lo subscribe ula hi ka ti ngai lem lo a ih ka mizo pa rilru ve na lai niin ka hria a mitin deuh thawh in media kan khawih tawh a chuvangin ih youtube te kan en nasa a kan video siam te kan lo duh a ih thlir te nuam te kan lo ti thin a nih chuan hei kan upload ve reng a kan active ve reng thin a min lo subscribe anga tih like vel min lo peng a tih kha chu kei chu ah mi nawlpui hianin nachang kan hre vek tawh tho a ka tia ka sawi lang ngai lem lo a ni amaherawh chu hei min lo sawi chhuah sak a a lawmawm ka lawm tak zet a chuan Pi Zari hianin sawi duh tlem zawng a nei ve in a rinawm a minute khat vel lek inhawn sak ve lawk teh ang. A lawmawm khawp mai hei vawiinah I rawn kal chho leh vang vang a, tin lemzia te pawh tiang hianin i rawn lei sak hi keini chuanin kan lawm tak meuh meuh a ni tih kha lawmthu kan han sawi a ni e. Umm e, keimah kei deuh hi nia aw lawm, ka lem pencil hmanga ziah ngei mai ang lutuk tak mai kan lei thei a ka lawm khawp mai. Chuan Hriata leh Peka hi tlem kan zawt ve leh lawk ang a, ih hei lemziah lam intui a, A nih leh Mizo zingah hianin lemziak thiam inhriat hming hmerin mi engzat vel nge inhriat han ti teh ang peka hi han sawi hmasa se. A hriat chu ka nei vak Nei lem lo. Pu Tlang Rokima nichina kan sawi kha in hre ngai em? Ka lo hre ve deuh zuai zuai. Hre ve deuh zuai zuai maw? Mizo lam chu kan hre lutuk lo a. Chuan aw sap a nih leh sap emaw a hnam dang tute pawh Lemziak thiam ngaihsan deuh, hriat deuh hrim hrim in lo nei tawh thin em? An hming ang reng an hre vak chu lo a, youtuber ang hi. Aw. Hetiang chin hian. E, youtube ah chuan in en nasa tihna a ni maw? Aw. Um um. A ni leh pek a, tunah hian pawl sawm i zir dawn a, hei a i in ngaihtuahna te pawh a puitling tih a hriat a, i nun kai hruaitu i mi ngaihsan mimal hming pakhat i neih chuan han sawi teh. Ngaihsan ber ka ti lo nia aw. I mi ngaihsan, mimal hming pakhat i nun kai hruaitu nia i hriat. I ngaihtuah chhungin hriat a, chung chu i nei em? Sawi fak tur i hre chiah lo tihna a ni maw? A nih chu aw. Umm. Kha kha a nih chuan kan duh tawk enge sawi duh hrim hrim nangmah nia sawi belh duh te in em hei thlirtu te hi an awm ve nual thin a ih a hmasa kan video te pawh kha chutah chuanin anmahni hnena ngen duh te eng emaw hriattir duh ang zawng te pawn in neih chuanin han sawi ula. Kan lem zia vel te kha youtube a post vel te kha comment vel te kha ka chhiar ve zawi zawi a fakna tawngkam kha a tam em em mai a chu chu ka lawm ka lawm em em bawk a kan lem ziah velah ten tia ziah sak duh tur ang te in an in awm a nih chuan ten lo thun zeuh la en an youtuber a channel neitu ah hian chu chu kan lo ziah sak zel ang. Man chawiin a thlawn lovin tiraw chuan pek a tlem i nei ve em? Aw i Hei hetah te hian kan lo awm ta nia ih nangmah nangmah hi lo kal i lo kal a hei kan lem ziah te lo thut sak hi kan lawm em em mai a hei an cheng zanga ve ve min leh sak te kan lawm em em a ni. Umm keipawh ka lawm lutuk a nia aw midang te ngaihtuah chuanin a to miah lo a nia amaherawhchu ih kan remchan ang tawk leh a tuna quality a mil tawk te pawh kan ti reng a min hriatthiam zawk te pawh ka dil cheu nih chu aw awle kha kha tun tum video tan chuan kan duh tawk leh rih phawt mai ang a hei an inchhung te pawh kan han. Eh la kual nual mai a, eh nu ber pawh hian a ngaihdan a ni lo lutuk lo tura a ngai ila min lo hrethiam se la, kan video te min lo thlir sak thin a, kan lawm tak zet a video dang nen kan lo let leh thuai ang. Tun tum video tan chuan thlirtute in zaiin a nih loh leh nih leh vek phawt mai ule.